Gilead thinghnai channel lo thlir thin tute chibai ule. Futui chungchang video ka siam tawh a, a duh tan a en let theih ang a. Tun tumah hianin hemi futui leh hemi chini ah tehkhinna te kan sawi ang a. Hei bakah hianin ah atta leh maida chungchang te pawh atta leh maida chungchang hi ah video ka siam tawh a hei pawh hi duh tan a en let theih ang a. Hei hi a pawimawh zual kan sawi leh zawk dawn a ni. Awle chini hi leh hemi futui hi fu atanga siam lo chhuak ve ve a ni a hemi hei a siam dan chu kan hre mai ang a ah futui hi chu hemi chini eh futui hi chu fu an han her a khami a tui lo chhuak kha a ni mai a amaherawhchu hemi chini hi chu hemi. Fu an her kha tikhan a tui kha an chhuak so leh a tikhanin ahh tui hu a lo chhuak a hetah hian seed crystals an ti a ahh khang te kha an telh a tikhanin ahh an sawngbawl thin a khatiang a tawpah chuanin ah chini a lo chhuak ti mai ang hemi futui hi chu han in te hianin tui hal te hi. a ti reh a amaherawh chu hemi chini an ei te hi chuanin eng nge tui hal te hi a ti zual mah zawk thin a tin futui te hian chuanin ah dietary fiber te pawh a la pai a amaherawh chu chini hi chu. Eng an process nasa tawh avang khanin dietary fiber a pai tawh lo va, hei vang hianin pum nuam lo te tiang te kha thlen thei a, tin chini ei tam chuanin taksa na leh vung tiang te hi a thlen thei a, tin hei zunthlum nei te pawh pan te tiang an neih te leh a inhliam palh te pawn a dam har thin a nih hi. Tin futui hi chu kan sawi tawh ang khan video kan siam tawh a kan sawi tawh ang khan minerals te vitamins te khatiang taksa mamawh te kha a la pai a. Chini erawh chu khatiang an sawngbawlna an chhuan sona tiang zawng zawngah khanin a minerals te tiang vitamin te kha a bo vek a ni. A bo vek a ni lo pawhin tiang te kha a awm tawh mang lo va. Empty calories an ti a, ah taksa tana tha tiang mamawh te kha a pai tawh mang lo a ni. Hei vang hian chini ei tam chuan blood sugar level te pawh hi a sang vak thin a, blood sugar level a buai thin a ni. Amaherawhchu chu futui hi chuan khatiang ah chini tiang kha pai tho sugar te kha pai tho mahsela khatiang dietary fiber a pai te avang khan ah eng nge vawi leh khatah blood sugar level kha a ti sang ve thut lo a ni chuvangin zunthlum nei tan pawn ah futui in te hi chu a pawi nep a nauntin a tawk lek a kan in phei chuanin zunthlum tan pawn a tha a ni tin atta leh maida te pawh hi hei a siamna chuan ang ve ve a wheat kan tih atanga siam ve ve a ni a amaherawhchu hemi atta hi chu bran an ti a. Hetiang hei wheat hi bran leh germ leh endosperm a chhung berah a awm a hemi atanga han khatiang an her tawp kha a ni a amaherawh chu maida chu khami a chhung ber a pawn lang zawng zawng khan paih a a chhunga endosperm tiang chiah khan la a awmzia chu maida chu atta thlit fim tihna a ni mai ang chu chuvang tin atta hian chuanin complex carbohydrates a pai a hei hi carbohydrates tha chi kan tih kha a ni a tin maida hi chuanin eng nge maida carbohydrates chhe chi kan tih tha lo chi kha a pai a tin hei vang te hian maida chuanin chaw pai tawih te pawh hi a ti buai a tin futui ang deuh bawk khanin. Atta hi chuanin protein te, vitamin te, minerals te kha a pai leh leh a. Maida chuan khang kha a pai tawh lo a ni. A pai nih pawn a pai tawh mang lo a ni. A thil pai te avang hianin ah hemi atta hi chuanin min ti puar rei a, hei vang hian zunthlum tan te pawn a tha a. Maida atanga thil siam kan ei erawh chuanin eng nge kan ril te hi a tam leh hma a hei maida chu kan hre vek ang a thingpui dawra ah an thil siam ang chi chhang ang chi zawng zawng ah puri kan tih te ruti puri kan tih te jalebi tih ang zawng zawng te leh hemi noodles kan tih uai uai mimi kan tih te. Maggi kan tih te tiang zawng zawng te hi a ni a chuanin atta that bikna pakhat chu dietary fiber a pai tha hi a ni a dietary fiber chungchang te hi a pawimawh teh reng nen hianin ka duh ai hian an en lo zawk a pawimawh keng ka tih teh reng nen hian amaherawhchu tam takin an en tha peih tlat lo va dietary fiber hi kan hrisel leh hrisel loh a bik takin kan pumpui leh kawchhung hrisel leh hrisel loh hriltu hi a ni khawp mai a nitina kan thil tih te kan thil ei leh in te hi hrisel turin a pawimawh em em mai a tin nitina kan thil tih enge kan tih thin kan mu mai mai thin nge kan awm mai mai thin nge tih te leh chuan eng thil te nge kan ei thin maida te nge chhang thlum tiang thingpui dawra thil te cold drinks tiang te kan ei nasa em khatiang cold drinks han ei te maida atanga siam han ei te kha a tha lo em em e tihna chu a ni chuang lo va amaherawhchu nitin nunphuk anga kan nei a kan tih reng khan kha khanin kan hrisel leh hrisel loh te pawh a hril thin a ni han awm hahdam te mut hahdam te pawh kha ah a pawi a tihna chu a ni chuang lo amaherawhchu nitin a kan mut hahdam a kan awm mai mai chuan kha kha a pawi thin a ni chuvang chuanin hrisel tur chuanin hemi kan nitin nuna enge thil thlak danglam vak pawh a ni lo nitinah enge kan thil tih thin nunphung anga kan neih khang te kha ah hriat tum ila tin thil te tham te te kan tih te tia kan tih loh te khatiang thlak danglam khanin hriselna kan nei thei a ni. Vawi hnih khat exercise ah ni hnih khat exercise an lak emaw ni hnih khat ah thei leh thlai an ei emaw vanga hrisel thut thei a ni lo va. Hrisel tur chuan nitina kan nunphung kan nun dan kan ei leh in te khatiang thil te tham te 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 kha kan thlak zel ang a ni. Khatianga kan thlak theih loh chuanin kan ngai reng dawn a ni. Thil tih ngai reng tih a Thil ei ngai reng ei bawk chuanin nun a tha zawnga thlak danglam emaw hrisel emaw kha theih lo tih i hre ang u. Aw le kha kha ah futui leh ah chini chungchang te atta leh maida chungchang teh khinna kan sawi theih tlem chu ni teh se.